USA a hian Christian Mizo thalai ten rawngbawlna atan engtin nge sum an hailu ti kan lo soyang tuna hian in huang hian motor kan sil meka hei motor moi tak tak chi sang sang an rin tlarput maya hei hi pipe heta biak in sir lama hian tuilak na oma tiang chuan kan lo silani hetiang hian rawngbawlna atana sum kan tuak dan te chu ania blanket han su ang chi kha rem ve to lova in lama sutunum theu awangin tiang hian motor hi tu poina sil momo vek ani awangin motor sil zongin chan kan lo la ani ti chuan helama hian signboard lampang boy puitun oma ani hian motor kal chuk chho te muatan hian signboard ti hian an lo tara chuan a then chuan an ron siltir kher lowa a donation ang ten an ron pedeu keu mai chin ani kan community helai borvel hi an fel khop maya thil pe ka hian an fel to pa helai vela thil ti kan han nei te po hian min pui ve zel ni heval te po fel tur khop mai tiang chuanin heng kan motor silte hi uluk takin kan shu fai sak le an kina lo lang le dona chuanin kan man asabun te po hi kan thlang uluk ve em ma chan chu motor te hi tel ve thei reng ania tiang chuan kan film khor khop mai tin hei kan hmuang hian kan biak in compound hi zau khop maya rem em a motor lut chuak boy lo turin alut le kal lam hi kan lo thlar sang bok ani chuan helaya kan hmu tak sa pu tar ti la tong ka moi lo ni lo sham se hi kan huang hianin ron din chila meron support ve ni ani hi relote kanin bia chuta soi chu kadam chung he rei to don lova doctor ten dar tharuk vel bak edam to luang min tia ko motor ka le tiang hian ka hun ka mang ani atia chanin miron support tiang hian kan thil ti chante kan lo shila in khom ngai em katia ka kal ngai me to lo atia tiang hian adam chung hun relo te hi a hlimnan lo chen ve ani he hian thil tam tak men ngei to tira machine kan dam hun chung a reilova kan dam hun chung toy te hi thil thati nan mi te ta nok sak ne lo mi te tan mal somna lo ni se ti kha tun chum kan shoratan lo ni phodro se min lo en saka wangin ka lo me bye bye